Teresa story-ah chuan Bawihpuia duang duh ve zel palian pui a awm a hrethiam tan, hrethiam lo tan chuan Zoram deng chhuak maw sual ve tho kha aw an ti a. Chuanin ah hemi hei chu a rei tawhin ka ring a, tun hnai mi ni lo mai thei a, hun lai ka hre lo a, hei tak hi chu la rei lo va. Tichuan a lehlam pang khanin Central School kal lai pawha damdawi addict vanga hnawhchhuah kha nia a la ti reng lo ang tih pawh a sawi theih hleinem, lo hrethiam hram hram ru. Tih a awm leh bawk a ni. Tichuan he thuai hi he lamah an fans te lampang khan an va report ta a nih chu. Helai hian a live naah hianin a hnuai a mi zawk hianin Central School a luh lai pawha damdawi vanga hnawh chhuah ngat kha a nia lo khathiam ru tih velin a ti Miss mahse nga tan mah ti suh a va ti a. He mite boruak hi hemi chungchang hi ka rawn sawi tum a ni lova, engemaw lai khan boruak a rawn lian khawp mai a. Boruak pawh a ben daih Zawh theih lovang a tih tur khawp khan boruak a rawn rian a, lian a, mahse tun hnuaiah chuanin a khat tawkin tiang hi a rawn vawk rawn vawk thin mahse boruak a lian leh thei tak tak tawh chuang lo. Thil hian hun lai hi nei tih hi chiang khawp mai a, a hun lai zova a buaipuitute chuan an la buaipui chhunzawm zel a, mahse a nawlpui erawh chuan kan buaipui ta lem lo. A nawlpui chuan TBB TBCC lampang kan hawi ta thup zawk hlui ni tunah chuan hei pawh hian hun lai nei a, Hawngzali 40 a nawlpuiin an buaipui hun a reh leh deuh tawh a. Hei chu Mizoram dan pawh ni lovin khawvel dan a ni ve hrim hrim a ni. TBCC han sawi takah chuan vawiinah khan hei meeting pawimawh tak mai sawikhawmna te pawh a ni ang chu. Thuneituten Aizawl himna tur an sawi ho kan ti a ni. Vawiin chawhnu khan Home Minister Pu K Sapdangan a ho hianin tunlaiah Aizawl khawpui himna chungchang sawi ho a ni a. Police Department, Excise and Narcotic Department, Social Welfare Department hotute leh Central yma hruaitute an tel a. Home Minister Office a thutkhawmnaah hian tunhnaia Aizawl khawpuia ruihhlo ti thin khawlaia vei vak an tam thu te, ruihhlo vanga thihna thleng leh mipui nawlpui himna lam sawi ho a ni a, Tawngtai Bethel Camping Centre atanga vawi leh khata tam tham tak chhuak vanga harsatna awm thei te pawh sawi ho a ni. Ksa Banga chuan Aizawl khawpui himna turin Police, Excise leh Central yma thawh huna pawimawh thu leh an thawh ho that vanga lawm lawmawm an tih thu an sawi a, Aizawl khawpui boruak thlirin thlirin theih tawp a tanrual a tul thu an sawi a ni. Excise and Narcotic Department Minister Lalnghinglova Hmar chuan sualna do kawngah sorkar in theih tawp a chhuah a bakah hemi bakah hian Central yma ten rawn che chhuak thin chu lawmawm a tih thu a sawi a. Chumi a sawi rual chuan ruihhlo ti thin te vanga harsatna awm sut kian kawngah hian Central yma nena pheikhai rual taka an kal zel thei chu lawmawm a tih thu a sawi bawk a ni. Excise Minister hian tun hnaia Aizawl khawpui boruak thlirin inthlah dah lo a tan rual zel a tul thu a sawi a. Aizawl SP Ruatsazauliana Vanchhawngin tun hnaia Police in Aizawl khawpui venhim hna an thawh dan report te pein chhun zan zawm an duty thin thu te an sawi a. Tun hnai bikah tan lak A nih nasat dan te pawh an sawi ho a ni. Excise leh Narcotic Commissioner Z Lalhmangaian a department in an department in tunlai Aizawl khawpui leh District khawpui dangah zan lama special drive neia zu leh ruihhlo an ven dan te, tunhnai ruihhlo man kawng an hmalakna leh hmun pawimawh bik an duty thin dan te pawh an report a. Social Welfare Secretary Lalzarmawi chuan Mizorama Mizorama sorkar in ruihhlo ngai enkawlna hmun a neih dan te, seat awm zat leh an enkawl mek te a report bakah Ruihhlo ngai tam zawk te enkawl thei tura sorkar ruahmanna te a neih te an sawi a. CYMA President Lalhmachhuana chung khawtlang himna tur yma hmalak mek dan te a report an pe tlang del del a nih ber mai hi. TBCC atanga chhuak tam tham an tak an awm avangin veng ven him hna chak taka kalpui zel a tul thu an sawi ho a ni. A ti vel a ni aw an sawi ho tih kha a ni a tactic vel chu an sawi vak lo a ni. Engla khaw leh hei sorkar lampang pawh an che ve khut khut zel a tih kha kan han report theih chu ni. Khawlbawm Resort Thenzawlah tui chenna nuam tak mai kan siam leh tawh a, tui chenna tak hi chu ni kum lam atang khan kan siam tawh a, amaherawh chu vanduaina kan tawk thei khawp mai a, misual kan tawng a, a chang leh kan pool min tih chhiat sak a, a chang leh kawng pui atanga hriat mai theih tur a banner kan tar te min tih chhiat sak a, min hal sak thul. Vawi hnih lai mai banner phei chu min tih chhiat sak tawh a, tar pawh kan tar peih tawh hrih lo a, chutiang vel chu a ni. Amaherawh chu tui chen erawh hi chu tul em avangin kan han siam a, thla hnih khat chu kan awl zet leh nghal a. Amaherawh chu hei he video kan lak lai hianin Mualthuam lam school naupang te an lo kal hlauh mai a, school naupang tan phei chuan discount nasa takin kan siam a ni. School naupang ni lem lo chhungkua leh thian zaho a kal tan pawh a luh manah hian tui chen man hi hranpa pek a ngai tawh lo a, a chhung item hi hranpa engmah pawisa kan chhiar tawh lem lo va, a luh manah khan a tel nghal vek mai a. A luh man hi kan hriat nghal duh takin. Ah feet li aia sang feet li tling chin chu cheng za a ni tawp a, chuan feet li pawh la tling em lo kha chu cheng sawmnga a ni a, naute pawm ngai mahni pawh kal hlei thei lo te kha chu kan la tel ngai lo va. Kha kha a ve tlangpui chu nia mahse school naupangah chuan sawi tuangin discount nasa tak kan pe a ni school naupang anga school anga lo kal an awm kha chuan tih ka lo hruai a a thuk lai hi kan hmuh ang hianin naupang tan chuan thuk ve veu veu tak a nia amaherawh chu puitling tan erawh chuan kan thin zawn vel chauh hi ni vangin a hleuh a han hleuh tak tak tur atan chuan tunlai thalai kan lian tawh si a kham khawp lo mai thei a mahse a bikin hmeichhia tui chen thiam lutuk lem lo tui ngam lutuk lem lo tan chuan nuam tak mai a ni a. Tin, thalai tan pawh ni se tui kan chen hian kan hleuh reng peih lo va, kan inchiah mai mai duh thin avangin chutiang tan pawh chuanin chen tham tak mai a ni a, chen nuam tak tur a chen a chen tak tak tur a ni hei chu tui hleuhna aimah chuan a chen a chen tak tak tur a ni tih kha kan lo hre dawn nia. Tichuan a chhung vel pawh hi pipu leh eng emaw hi chu a la awm nual a, a tin thil dang dang pawh a la awm nual a ni. Kan han en thuak thuak nga chhung pawh hi nakinah la siam that vek tur chu a ni laiin tuna a lan dan ang ang chu hetiang hi ni a. Chiang zawka kan hriat duh chuan phone number kan tar lanah khian engkim a biak chian thei a, phone number ah khianin kan hriat duh zawng zawng kha kan zawt vek thei a ni. A awmna lai hmun hi chhip phir road lampang thenkhat chuan Zote road te pawh kan ti a. Kem khat leh tlem vel a ni a, a minute an zawk chuan minute 15 tlan pawh a ni maithei kan tlan chak nan a zirin ding lampangah hai theih lovin kawng a lo insial chho ruah mai a ni. Chu chu a ni a, tichuan hmalakna tam tak pawh kal chho mek a, mahse mite anga loan la ti bung bung thei kan ni ve lem lo va, kan ti bek bek a, hmasawnna chu kal muang khawp mai. Enjoyment ang mai mai ni kan tih ni, aw business ang em em pawn kan kalpui lutuk lo a, mahse chu enjoyment han tih khanin kal duh awm khaw chuan tikhan kan. Kal theih turin kan hawng kha ni ve chauh zawk a nih chu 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 kan hrethiam dawn nia. Hmun dang business ang pui pui an kalpui ang chuan kan kalpui lutuk lem lo. Chuvang a nia muang changin kan ti a, kan thawk muang khawp mai. Kan pawisa neih hun hunah kan vawm ve hlek hlek a tih chu kha a ni. Tichuan helai te pawh hi la siam vek tur a nih laiin sawi tawh ang khanin kum intiang hi nge kan siam theih loh dawn pawh hriat chuang lo a ni. Amaherawhchu chu he lampang zau duai mai erawh hi chu siam vat kan tum ang a. Hei hi chu a nawm dawn em avangin nakum kumin a tluan te chuan kan ti ve thei mahna tih a ni aw. Chuan sawi tawh angin ah a chhungah hianin item pakhat hei trampoline hi a awm bawk a, trampoline hi naupangin nuam an ti thin a, an zuang theuh theuh mai a, kan neih lai hi feet 60 pial ni tain ka hria, a zau thawk khat a puitling tan pawh zuan thei a, amaherawhchu chu a rual chuan zawn thup thup chi an awm maithei puitling chu naupang erawh chu rual pawn tam tak. An awm thei thung a, dawl thung a ni tih kha kan hria ang a, chuvang chuanin hengah te pawh hian a chuan thei a, sawi tawh ang ang khanin a lum an pek tawh kha chuan heng a chuan man hi khan pa pek a ngai tawh lem lo va, duh chen chen kha a ni tawp mai, an peih chen chen an awm tawp mai a ni khi. Mualthuam school naupang te pawh maw Mualthuam lampang an ning ka hria, an cheng a, tui an va inchiah leh a, helai hian a rawn kal leh tih kha khan khan hun an hmang a ni, haw dawn thlengin ka la awm duh tih te khan a awm a ni. Chuvang chuan fate nei tan chuanin a nuam viau a ni. A hlawhawm loh king te pawh khi khilai ih leilawn kan kham chung lam phei chu kan hmuh ang khian an kap pawh thleng meuh lo a ni. Malpui chen vel lek a ni a, naupang te te tana ven ngai lo tura duh tawk an chen ve theihna tura tana hisap kha a ni deuh ber mai tih kha kan lo hre dawn nia khi kan hmuh ang khian ven khan pan ngai lo a pawn ve a, an ngam riau mai a. Tlema thuk ve deuh lai chu khi ramri kan kham tha tho ta a. Amah chu khimi chin pawh khi puitling tui hlauh thiam lo tan pawh sawi tuang khan thin chen vel awm pawh thleng meuh lo awm tui khi ka dah a khat elang chuan awm te chu thleng ve ang tui khi dah khat par kan la tum a tunah hian tui kan dah khat par hian a fawk liam zel avang hian a liam dang tu tur kan siam anga chumi hnuah chuan tlemin kan dah khat deuh hlek anga awm te chu thleng ve anga dah khat par chuan chutiang te chu la ni chuang a ni eng le khaw le chhungkaw intihhlim nan te leh thian zawho intihhlim nan te ni emaw ah in lo kal a in lo. Thil thlai dawn nih chuan phone number ah hian lo biau la, engtik lai pawn Saturday ti lovah chuan kan hawng e.